Two three Chapter 11 Ngaithla leng aw. Khi khi i nu ni em? tih pahin thlalak lam chu ka melh zeuh a. A hmeltha lutuk ringawt. Ni e a hmeltha tiraw? a rawn ti let ve sup a. Ka lo bu nghat bawk. Mizo nu ka hmuh tawhah chuan a la hmeltha berin ka ring. I ril a cham em? a rawn ti a, ka lu ka lo thing nghat a. A taksa ka deh chiah hian ka hahdam a. Ka natna te kha min chhawk ni maiin ka hria. Hetiang em em a hahdam hian ka la awm ngai lo. Kima nen kha chuan taksa indekin inhnaih ve thin mah ila. Hetiang thlamuanna hi ka hmu ngai lo. A taksa lian zeta min kuahna hian ka thla a ti muang bawk. Ka hrethiam lo hepa hi hnaih tur ka ni lo tih ka hre reng a. Mahse ka duh reng vang ni bik hauh lovin ka hnaih a. Buaina tam zawk ka thlen leh ka hlau tak zet a ni. Min kuah reng chung chuan lemziak en tur chuan min kalpui zel a. Min ti ang ang chuan ka lo awm ve tawp ringawt. Lemziak pakhat hmaah chuan kan ding a, chu lemziak chu ka en vang vang a, a kual nasa lutuk a engmah ka hrethiam lo. Hei hi ka pu in a dam laia zia nia, a hlut viau a, mahse tar chhuah ka duh tlat a, ka pu in ka tana zia nia, Kima tan erawh chuan a ziah ve hman ta lo a ni, a rawn ti a. Kima hming a rawn sawi avang chuan ka ngaihtuahna chu a rawn vir let nawk thei. Tal chhuah tum chuan ka che deuh nghal aih aih a, mahse a aia nghet chuan min kuah pet a. Che tawh suh, hahdam ka mamawh nia, chauh hmel zet hian a rawn ti zawi sup a, ka chhipah chuan a fawp zeuh bawk. Engvanga hetianga awm hi nge maw nih le? A hahdam duh chuan khumah te awm hahdam mai sela, kei min de vang hian a hahna a dam dawn der si lo. Ka chet reng avang chuan ka rilru hria ni awm takin, Hlauthawng suh, tuman lo kal lovang. Ka phalna lo chuan gate ah sawn a luh theih loh, a rawn ti a. Ka che lai ka tawp chut a, mahse awm mai mai erawh ka tum tawh lo. Mahse chu pawh chu ni se, tiang hian kan awm thei lo. Ih, kan thei lo a ni tawp mai. Nang nen hian inzawmna nei thei kan ni lo, ka ti deuh nawk a. Rim meuhin a rawn nui chhuak hawk a. I ngaihtuahna ka dah kawi nghal zel suh ka tih che kha. Tun hun chiah hi ngaihtuah rawh, eng dang mah ngaihtuah tawh suh, a rawn ti hluk a. Ka lu zawna tawng vang nge? Keimah hi ka ni nghulh thei nia. Mahse, ka ti dek dek a. Ka hria, i ngaihtuahna pawh ka hria. Mahse, eng pawimah thleng chuang lo ni lawm ni? Tiin ka kut chu rawn hum nghal chat a. A sawi dik bawk si vangin a bu ta nghat ringawt a, ka kut chu hum nghetin thlalak lam chu ka en leh nghal daih bawk a. A hnena sawi tur ka baihvai theih em em chhan hi ka hre chak tak zet a ni. Midang bula ka tawng theih tehlul nen he pa bulah erawh chuan sawi vak tur ka hre tawh ngai lo reng reng. Chuvang chiah chu niang ka rilru hahna te bo thin a, ka thinrimna te pawh ka hriat tawh ngai loh ni. I ril a cham em? a rawn ti nawn leh a, vawi hnih min zawt tawh. Ka lo ti hmanhmawh a, a nui chhuak hawk a, I lo chhiar thlap thlap a ni maw? a ti nghal hluk bawk. Chhiar pawh ni lo, ka ril a ṭam lo tih i hriat tawh reng te chuan min zawh tawh loh mai tur che lawm, a sawi tur hriat loh thlak lutuk, ka ti hlak a. A nui nghawr datin ka bekah chuan a rawn fawp zeuh a, a nuih nghawr khan ka taksa zawng zawng a ti che ve vek thei. Ka haw duh tawh, ka ti sap a, a rum nghut a. Engvangin maw? a rawn ti hluk a, a aw ah chuan eng emaw lang tel ve in ka hria. Chawlh hahdam te ka duh ve lawm, nang ang lo takin nilengin ka tei kual thin, ka ti a, a nui ri suk. Anih chuan tei kual ve turin min duh tihna em ni? Nui deuh reuh chung chuan a rawn ti a, ka nghawk nghal sawk. Na ti awm ang pawn a awm lo. Chutiang lam ka sawi hauh lo. Min thlah tawh rawh, ka haw duh tawh. Ka sawi tawh kha. Hetianga awm tur hi kan ni lo, ka ti leh. A ṭan leh dawn e. Engvangin nge tiang hian kan awm theih loh bik na chhan? Kima u ka nih vangin maw? Nge nia ke hi engah mah min ngai lo zawk? A aw ah chuan natna ni awm tak hi a ri tel ve a. Uluk taka ngaithla tan lo chuan a hriat theih chuang loh. Chutiang lam a ni lo, kan thei lo alawm. A chhan a awm lo, ka ti hlak a. Ngeiawm zeta nui ri sukin min thlah a. Chhan a awm si loh chuan engvangin nge kan thei loh? Inngaihzawnna kawngah chuan thil reng reng chuan chhan a nei vek a ni lawm ni? Ngeiawm zet chuan a ti chhuak leh. A lam ka hawi a, a nei lo aniang chu ka sawi loh, min thlah tawh rawh. Nang nena inbiak reng hian hlawkna thlen lo, ka haw duh tawh, tiin ka kut ka inkuangkuah at a. Ka ban bul ve ve ah chuan rawn manin a hmer chawt a. Na ka ti chu ka lo ang deuh hliai bawk. Ka zawhna che chhang rawh, engvangin nge ka awm ve theih loh? Harsatna i nei em ni? Nge ka nau nen in inkar a la tawp fel lo zawk? Nge nia? In inkar chu tawp lovin a kal tluang chhunzawm zel zawk, a rawn ti chhuak deuh hrawih a. Ka bana hmerna chu na tawh lutuk tak zet. Min ti na nia ka ti sap a, a lian si, min hmer thep vek ka tum a maw ni le? Ka zawhna che chu chhang rawh, tiin ka hmai bulah chuan a rawn awm hnai a, ka mit ka chhing nghal tawp bawk. Engvanga thinrim viau nge maw nih hrep le? Min ti na nia min thlah tawh rawh, a zawhna chhang lo chuan ka la ti fan a. A chhan pawh a zawhna chhan dan tur hi ka hriat loh vang chauh a ni. Tlemin min hmerna chu ti delh deuh hlak a. Mahse, ka hmai bulah chuan thinrim hmel fe hian a rawn tho ri hrawih hrawih a. Ka zawhna che chu chhang rawh. Engvang nge? Engvang nge hetiang hian kan awm ve theih loh? A rawn ti zawi sup a. Ka chalah chuan a chal chu rawn nghat a. A chet dan teh thut avang chuan ka meng chhuak a. Ka hmai bulah chuan mei mitchhingin a lo thaw chhuak hawk a. Ramhlun ka ti sep. Muangchangin a rawn meng a, kan mit leh mitah chuan kan in en nghal bawk. Ih, ka ti leh sep a, ka ngawi leh vang vang a. Sawi rawh, a rawn ti nghut. Nang nen hian kan inhriatna pawh la rei lo va, nimin piah ang vel chauh a la ni. Ka sawi zawh hma hma chuan, Chu chu maw chhan nia? ti hlukin ka chalah chuan a rawn tauh nghal dat a. Ka ner khum nawng a, nichina a thinrim te kha a reh vek tawh ni ngei ang. Lo ngawi la, ka sawi zo phawt dawn alawm ka tih chuan dawhtheihna tlak chham hmel fe hian a rawn thaw chhuak hawk a. Nang nen hian kan inhriatna pawh la rei lo ka tih tawh kha ka sawi zo leh chiah a. Ka hriatna rei tawh lutuk che, nangmah zawk khan min hre lo a nih kha a rawn ti leh hluk a. Ka chet nghal hlak. A mak e, ka sawi zo phawt ang ka tih kha, i nghak thei dawn lo a nih chuan ngaithla lo mai rawh, ka ti hlak a. A hmui chu ti sawi zeuh a, a hmui phun hian sawi rawh a rawn ti leh a. A chet dan avang chuan ka nui ringawt bawk. Kan inhriatna la rei lo va, inzawmna siam tur phei chuan kan la inhre chiang tawk lo bawk. Kima u i nih chu a chhan leh vang pakhat chu nia. Mahse chu aia pawimawh chu awm tlat. Kawp lai nei i nih mai bakah Thil dang a la awm in a rinawm bawk. Chuan a dang pawh la awm teuh ka ti chhuak khap a. Inzawmna siam turin inhriat chian kher a ngai em ni? A zawhna vang chuan ner nangin ka melh chho a. Khang ka sawi zawng zawng zingah khan hemi thu chiah hi mi lo hriat. Anih chuan kan inhre chiang hmasa phawt tur a ni i tihna ah ka ngai ang. Chu thil chu naktuk atangin ṭan a ni bawk ang. Zanin erawh chuan ka thlah haw phawt ang che, a ti a. A tawng danah chuan a thinrim tawh lo tih ka chiang viau a, ka hahdam huai thei. Ka chalah chuan a rawn fawp vang vang a, amah la hre chiang lo mah ila, hetia a tih hian nuam ka ti a, ka hlim veng veng zel mai. Ani erawh chuan min hriat chian thu sawi si a, ka thiante tih loh chu Kima chiah hi mipa ah inzawmna ka siampui an la awm bawk. Ka kutah chuan a rawn vuan a, Kal ila a ti sup a, Khawiah maw? ka lo ti ahu ringawt. A nui mawi ka tih ang khan a nui zui nghal suk a, I haw duh ni lawm ni? tih pahin a nui ri deuh ti ti a. A va han tha chiang tak. Duh a, mahse, i khalah ka chuang duh tawh teuh loh ka ti nghek a, a nui chhuak hawk bawk. Nangmah hi car khalh thiam lo min ti hmasa ber tui nia, a hnuhnung ber pawh ni turin ka duh ang che, a ti a. Min kai chungin kawngka lam chu min panpui nghal bawk. A chet dan ang ang leh min ti ang angin ka awm ve tawp. Lo dan dan pawh ka hre chuang lo. Car kawngkhar min hawn sak hnu chuan car chu kal hualin a rawn thu lut ve nghal a. Ka kut a rawn hum nghal ringawt a nih chu. Rang lutukin ka la chhuak a, ka hnungah chuan ka zep nghal a, a nui kel kiai nghal suk bawk. Kan tlan chhung chuan kan tawng lo ve ve a, kan ngaihtuahna kan kawm mawlh mawlh ni maiin ka hria. Ka ngaihtuahna pawn a vak thui hman tak zet. Thil tam tak ka ngaihtuah a, tuna ka awm dan hi hmeichhe tenawm tak awm thin dan a ni. Mahse, ka nun dan tur khuanu ruat a nih chuan dan dan tur ka hriat loh ang bawkin dan thei a ni lo bawk. Ka in kawtah chuan ka ding vang tawh a, seat belt hren chu ka phelh mawlh mawlh a, Ka lawm lutuk aw, tih pah chuan chhuah nghal mai ka tum a, mahse ka banah chuan vuanin min pawt let a. Lawmthu sawina ka dawng ho mah mahin ka hria. Good night kiss tal pawh hlawh phakin i hre ve lo maw? Tiin mitmeng ching awm zet chuan min rawn melh a, a hmel lah chu a thu tak ru phian leh nghal. A teuh lo lutuk ringawt i sawi ngam zawk ya? Ka ti hlak a, a nui a. Ngaihtuah la, ka thla che a chuvang chuan ka hlawh tur niin ka hria, a ti leh a. Min thla rawh ka ti che mi, i duh vangin alawm min thla. A man te lah chu i la khawn ang deuh deuh leh nghal a, ka ti leh a. Min ti khawtlai leh vek tawh. Thlah lo ta che ila tunah pawh hian i ni la thleng hauh lovang a rawn ti leh kher. Ka nui chhuak hak. Nangmah zawkin min hruai hrang lo ni la chu ka thleng daih tawh zawk ang. I thiam loh zawk a nih kha ka ti ve leh a. A nih chuan min pe dawn lo maw? a tih chuan ka mu nghat a. Keiman ka ti thei tho in ka hria tih pahin a kut chu rawn lek chhuak a. Ka tukhumah vuanin min kuai kun a. A hmui chuan ka hmui a rawn si zawm zat a. A ngai ang chiah khan ka dawh mawl leh tawp tawh. Muang changin a thlah riai riai a, Hei hi i ngaihtuah chhunzawm ngei ang, ka duh lo pawh ti la i ngaihtuah chhunzawm dawn tho, tih pahin ka hmui hnuai lam chu rawn pet zui nghal bawk. Pangngai zeta min fawp leh zeuhin a inla hrang a, Kha kha ni mai lawm, kal tawh rawh, a nih loh chuan zankhua inkarah hian ka awmpui reng mai ang che, a ti hluk a, ka chalah chuan a fawp zeuh a. Ka ngaihtuahna rawn fim tial tial ah chuan rang lutukin motor kawngkhar chu ka hawng a. Ka chhuak a, in lam pan chuan ka tlan nghal nal nal bawk. Tuna thil tih zawh chiah vang khan ka awm dan a la pangngai hlei thei lo. Khatiang khan ka la awm ngai lo hrim hrim. Kima nen chuan in kiss ve tawh mai la, khatiang em em kha chuan ka la awm ngai hauh lo. Inchhungah chuan ka lut a, ka bag vel chu dah felin khumah ka mu nghal a. Puan chuan ka in lukhuh nghal bawk. Ngaihtuah zui tum lo teh mah ila, i ngaihtuah zui dawn a tih kha a thleng dik a ni ngei a nih hi. Hei tunah pawh ka ngaihtuah nghal ringawt hi, mai mai chuan a. Fel, vawiin chu hna ka lo kal hman lo aw. Madam bulah khan lo sawi mai rawh, ka nu thih cham a ni sia, thlan lam te ka va tihfai ve loh chuan. Insiam mawlh mawlh pah chuan ka chawng lung lung a, thawh ka hai bawk nen ka tlai ta sa sa a, ka nu thih cham hman tum lo viau mah ila. Hna kal tur chuan ka tlai tawh ang reng bawk si. Tih tur thlak a ngaih leh phah. A nih chuan i nu kha min lo biak ve rawh aw. Kei pawh hna banah ka lo kal dawn nia a tih chuan aw le tiin ka chhang mai a. E chuan taka zan in kha i hman ve dawn ta em? a rawn tih chuan phone chu ka beng bulah ka dah a. Ka hre lo hman awm tak ania ka lo tum ang. Ka kal dawn ka tlai tawh lutuk ka lo bia ang che Ti zung zung pah chuan phone chu ka off a. Ipte ah thunin darthlalang ah chuan ka in en leh zeuh a, ka chhuak nghal bawk. Pawn ka chhuah chiah chuan Remruata chuan min rawn call ve chiah a, Khawngaih awm a rawn ti zui nghal a. I hmelchhe tho lawm ka ti ve leh a, tunlai chu hetiang hi ka uar thar riau a. Ka thian ten min ngei thei ngang mai. Nang i hmeltha alawm lo kal vat rawh, kawtah ka awm reng tawh nia, a rawn ti zui leh nghal a. Ka thlen vat tur thu hrilhin phone chu ka off a, kawngka chu ka kalh nghal a. Car lo dinna lam chu ka pan phei nghal a, motor atang chuan a lo dak chhuak a. A hnungah lut nghal mai rawh, ka thlen hma hma chuan a lo ti nghal. I hmelchhe tho lawm ka ti leh a, min chhiat khum vak bawk. Car chhungah chuan ka lut a, a khalhtu erawh amah ni hek lo. Remruat tunge hepa hi ka ti a. Aw ka thianpa CV a ni hi, Ramhluna nen sumdawnna lampang kan en ho dawn a, kan thlah hunah che kan kal dawn a tih chuan ka bu nghat a. Kal vat ro in hmanhmawh chuan ka ti sap a, ka phone chu hmet engin call ka hmang zui zat a. U Saia'n eng thil thar mah hriat a la nei lo va, mahse hma sawn thu min hrilh. Ka rilru hahna thenkhat pawh ti reh hawk mai. Pangpar zawrhna hmun a min thlah hnu chuan an hmanhmawh em avangin an let nghal a. Kha pa min melh dan kha ka duh thai lo, ka ten zawng tak a ni khatiang kha. Pangpar dawr chhungah chuan ka lut a, pangpar eng emaw ka lei a. Chuan a thlan cheina tur nen lam chua chung ho zawng zawng nen chuan taxi in thlan mual lam ka pan leh nghal a. Ka thlen chuan tu vak man lo awm lova ka nu thlan chu tifaiin tlem a zawng chu ka chei bawk a. A khat tawkin a thlan lung chu enin ka phun leh sap thin bawk. A chang leh mahni chuan ka tawng mial mial thin a, lehlamah chuan a nuam ve viau bawk. Ka nu thlan lung ena ka tawng mawlh mawlh lai chuan Hnah ro, rah rik rak rak thawm chuan hlauhna min siam a, rang lutukin ka leh hawi a. Mahse ka mi hmu vang chuan ka meng phawk hria a, ram hluna bawk chu eng nge lo tih leh dawn a? Two three, Chapter 12 Eng nge lo tih dawn a? tih pah chuan ka ding nghal vat a, a hmui chu ti sawi zeuh ringawt a, I hmuh ang hian ka lo kal a ti mai a, chawp leh chilhin ka bul chu rawn thleng chhunzawm nghal zat a. Ka nu thlan lung chu en a, Chibai le, a ti sup a, a awm dan chu ka lo en reng ringawt. Hetah hian tih tur i nei ve lo haw nghal rawh ka ti hlak a, ka thusawi chu hre lo nge mawni, ka thutna bulah chuan thut hmun a rem sauh sauh a, Kal rawh ka tih chu ka ti leh vak a, I bengchheng peih mang e. a ti hluk duh chauh. Amah chu ka en rum vak a, Bengchheng reng ang chu mawle, hetah hian tih tur nei ve hek lo che, haw tawh rawh, ka ti leh a. Nin hmel zet hian a thaw chhuak hawk a. Lo thu phawt la, tih pah chuan ka ban rek a rawn vuan a, ka lo tang ve nghal chung a. Mahse a tha chu hneh lo tak ka ni. Awlsam zet hian a bulah chuan min pawt thu a. Ka puan phah te hi a chhut khat vekin ka hria. Ngawi rengin awm la, ka la hrilh ang che, a tih chuan ka tum loh lutukin ka kut ka lo chet a. Mahse remchangah lahin a nakah chuan ka nghawk sak pawp. A ner ve suk mai. I va han zak thei lo tak. Khawi maw min thlah nghal rawh, i mawl ami? Ka ti nghek a. A ni erawh chu nuih pahin ka kawngah chuan a kut a rawlh lut a. A lamah chuan min pawt phei zui leh nghal bawk. Min thlah rawh min lo kal ang. Bakah ka sawi tawh kha. Hetiang hian awmzia suh, ka ti a. Tuman lo kal dawn lo ang bawkin ka thlah dawn lo bawk che a. Chuan hetianga ka awm theih loh chhan hi awm lo bawk, a ti khauh ta fur a. Ka nakah chuan a hmer zui deuh titih bawk. Ka lo ang nghal hlawi thei. Min thlah teh, enge heta i rawn tih ve reng reng a? I rawn kalna tur pawh ni lo, ka ti leh a. Ka bekah chuan a rawn fawp zeuh a. Hetia ti piang hian ka thin lah hi phur ang chiam zel leh nghal. Ka bialnu la ni mai tur hun hmanpui turin ka rawn kal, a tih chuan Engmawi sawi ka ti chhuak nghek a. Tunah khan bialnu tih sawi lang chiang alawm. Ka bialnu ni mai tur hun hman hmun hmanpui turin ka lo kal mawle, a ti nawn leh a. A sawi zawh rual deuh thaw chuan a nui zui suk bawk. I va han zak thei lo tak. I bialnu pawh ka ni lova, la ni tur i tih pawh kha ka ni dawn lo bawk. Nang hi ka duh teuh lo che, ka ti vak a. Ka kawngah a kut a nghat bawk si. Duh ang pawn ka che ngam lo. Ka che nih vaih chuan a zat avangin ka au chhuak vak ngeiin ka ring. Chiah! Kei hi min duh lo a maw? Tih pah chuan ka nak chu tlemin a rawn hmer deuh a, ka ip chawi. Min chhang la Duati, kei hi min duh lo maw? A ti leh hluk a, a awrik chhuah dan lah chu sexy ru phian leh nghal. Duati, ti leh supin ka nakah chuan a rawn hmer leh deuh hlek a. A za lutuk chu tal vakin a kut chu ka vuan chawt. Tinge maw dek ka hua tih hi lo hriat kher kher ni. Duh ang pawn ka che ve ngam tawh hleinem. Ka talna avang chuan ka awm dan a inthlak vek a, saisir zawnga thuin amah nen chuan kan inmelh ta siah mai. Mit kha fak fak chungin amah chu ka melh let ve ran a, min duh loh thu kha han sawi leh teh Duati, a phun sup sup tak a. Keimah chein a tawng ka hre thei ang tih vel a ni. Min koh dan lah chu He pa mai mai hi engvanga romantic viau nge maw nih le? Nang hi ka duh lo che, ka duh ngai lo ang che. Ka sawi zo chu a aia nghet a, min vuan chungin a lam hnaih zetah min hnuk phei a. A hnar leh ka hnar chu insit ta chat. Min thlah teh, hetiang hian kan awm thei lo ka tih tawh kha. Ka ti zawi sep. Ka hrawk hi inhnawh vekin ka hria. Kan inawm naih lutuk vang nge mawni? Ka awm dan hi pangngai miah lo. Kha thui kha sawi tei vet suh, ti hlukin ka hmuiah chuan a rawn fawp zeuh a. Kha thu kha i sawi leh nih chuan hetiang aia thui hi ka kalpui ang che, a ti zui leh nghut bawk. Hmanzana i chhuan lam ang mai mai kha ka pawm ring hauh suh. Mipa leh hmeichhia kan ni. Hetiang thil hi chu thleng ve thei. Kima u ka ni emaw, ni lo emaw? Tuna thil thleng zawng zawng hi chu a thleng thei vek, a ti nghet chur a. A mitah chuan chiang fek fawkin ka en a, a inrin tawk hmel ngawih ngawih bawk. Hmanzan khan hetianga awm tur chuan inhriat chian a ngai i ti tiraw? Kei chuan ka hre chiang tawh che, ka hmuhna che rei tawh. Mahse ka pan thei lo che. Tunah chance ka hmu ve chauh a, Chu thil chu ka liam tir mai mai ring hauh suh, a ti leh. Amah ka hre ngai lo va, mahse ani erawh chuan min hre em em thung si. Ka hriat lohin tumah inzawmna ka insiampui awm tawp si lo va. Mahse, tinge mi ka hriat loh deuh deuh ho hian min hriat theih em em le? Ka tan a nuam lo zawk. Awmsawn tawh la, ka ti sep. Dik tak chuan sawi tur ka hre thlawt lo a ni ber. Enge ka sawi leh chuang ang? Thu ngai bawk kan khel leh chuan chhanna ngai bawk ka dawng leng a. A thenah chuan a sawi te kha dik tam tak a awm ve tho bawk. Ka awmsawn hma erawh chuan tih tur ka nei tlat. Ka zin ka lo haw chauh a, nang erawh chuan min lo ngaihven ve ngai hauh si lo. Ngaihdam dil nan eng emaw chu min tihsak ngei a ngai ang, tiin a nui deuh suk a. Ka hnarah chuan a rawn fawp zeuh. Ngaihdam dil tur che in tihsual ka neih ka hre lo. Bakah ni khat leh chanve ni lawm ni i zin. Khatiang zin pawh ni lo, ka ti hlak. Ka tih hun chhung zawnga min ngaih loh avang khan a thusawi lem lutuk avang chuan ka nui chhuak hak hak a. Ka chalah chuan a rawn tauh dat a. I va rap thlak ve a, nang hi ka ngai ang che maw? Ngaihna chhan tur che ka nei hauh lo, ka ti a, a nui zui leh hawk. A kut a rawn siam rem chuan ka chang nghal chung mai. Min ngaihna chhan tur chu eng emaw i nei ngei ang. Ngaihtuah chhunzawm tura ka tih che kha i ngaihtuah chhunzawm ngei bawk ang a, a sawi zawh hma hma chuan a teuh lo ka lo ti nghal nghek. A rawn nui chhuak hawk a, takzet a rawn ti sup. Rang lutukin ka lu ka lo bu a. Kha zana thil thleng kha ka mitthla lo lang nghal zut zut mai. Ka zak lutuk hi ka sa pup pup thei. Anih chuan a aia ngaihtuahna ti thui tur ka siam sak ngei chu ngai dawn a va nih hmel ve. Min ngaih lo manah a ti thawp sup a, ka hmui bul chetah chuan a hmui chu rawn dah a, ka chil ka lem ri khalh. I rem tih chuan ka hmui chu si deuh thaw tawh. A rawn tawng chhunzawm zat avang chuan ka mur nghal chuai chuai mai. Engmah ngaihtuah theih tawh hek loh le. Ka lu chu ka bu ve ta nghat a, nui zui sukin a hmui chuan ka hmui chu rawn khar chilh nghal hmiah bawk. A hma ang em em kha chuan ka awm tawh lova, ka lo dawh mawl tawp tawh lo bawk. Tun hun chiah hi ngaihtuah la, thil dang chu dah tha riang. Lo thleng tur chu a lo thleng vek tawh. Nun zalen tak ka hman ve phah mai thei asin. Chuan ka thiam ang tawk tawk chuan ka chhang let ve ta a. Hah vang ni miah lovin kan thawk a rang dun em em a, hrehawm tak a ni ringawt. Ka thin pawh a phu nasa dup dup lutuk a, amah hian a hria ang tih ka hlau tak zet. Tikhan inhriat chian chu kan la mawh mawh tho dawn em? Rawn min rawn deuh titih a rawn tih chuan a rawn nui deuh nghal sak ringawt a. Ka hmui hnuai chu a rawn tuai zeuh a, Ka sa pap pap mai le. Sual thiam suh, tih pah chuan a darah chuan ka lu ka va nghat a. Nui chhuak hawkin min rawn kuah nghal vat a. Thlan mual kan chhuahsan dawn chuan ka nu thlan vela hnim chu min tihfai sak a. Chuan keiin pangpar vel chu ka lo dah kual bawk a. Kum dangah hetiang hian ka ti ngai lo. Mahse tun kum erawh kum tha ni ngei ang. Keimah awm thar a awm tlat. I nu chanchin hi min hrilh duin a em? Emaw in bun ruai duh chuan a rawn ti a. Khaw chhung lam panin a car ah chuan kan tlan mek bawk. Ka nu chanchin maw? U Saia bulah tih loh chuan ka la sawi chhuak lo a. Ka zahpui lam ni lovin a chanchin sawi tur hriat a lem ka nei loh vang zawk a ni. Kan sawi lo thei zawk angem? I duh chuan a dang min zawt thei ang. Amah chu melh zeuhin ka ti sap a. A chanchin ka hriat ve chhun pawh chhuan tlak a ni lo em em a. Mahse ka nu nia ka zahpui lo. Theih ni se a chanchin hre tam ila, min zawttu hnen apiangah hrilh cham ka hrilh cham che thin ang. Amah awm tawh lo a, a chanchin chauh sawi tur ka nei ve tawh chung pawn sawi tur ka baih vai em em a. Mahni nu te chanchin sawi te chu tu pawn nuam an ti vek ang a. Kei ngei pawh hian ka hriat theih chin chin chu sawi nuam ka ti ve tho bawk. Dawra min dah lo turin ka hrilh a, a chhan lah chu min zawt hram leh nghal. Ka va han hrilh awm mai mai lo tak. Hetiang leh zel inhrilh te chu amah hi ka boss pawh ni tawp si lo. Inah chuan ka awm nileng ta a, ka tih tur hre lo lutuk chuan hla ka play a, inchhung ka tifai hrep a, Kima call ka dawng chhen bawk. Ni nge emaw zah chu amah hmu lo leh a chanchin hre loin ka awm ve tawh. Ka rin aiin kan inthen khan keimah nghawng a nei lo va, nghawng a neih ka lo ring viau kha nia. Mahse ka thaw veng zawk daihin ka hria. Tunlai thil lo thleng phut phut ta mai leh keimah pawh min nghawng vek tur khawpa thil lo thleng phut zel te hi a mak ka ti tak zet a ni. Nun tharin bul ka chan ve dawn tawh a nih te ka ring rum rum bawk. Zual zan in chu i lo kal hman dawn ta em? Mi rawn zawh ka ring leh sa reng bawk a, ka lo inpelh peih fel sa at tawh. Ka hman tawh ka tih chuan a rawn khek chul a, ka nui zui hak bawk. Ui, ka van lawm i lo kal lo ang tih ka hlauh zia chu a rawn ti a. Ka lo lam ang che, keipawh ka hman tih pahin phone chu dah nghal a. A duh sawi zawh tawh hi chuan a dah nghal daih zel. Zan in hian birthday lawm tur a awm dawn a, chu chu ka thawhna dawr neitute fanu birthday a ni bawk. Hnathawk zawng zawng min sawm vek a, an hausa a, hnathawk zawng zawng ei leh in tur te chu an tum thei vek ang. Feli nena kan kawr lei chu ka ha a, a dum niin ka khup chen lek a ni bawk. Scandal ka bun tel bawk, ka sam ka kawng thleng chu ka vial kir ve chiai bawk a, makeup chu A hming chauhin ka hmang ve ni mai. Feli rawn thlen hnu chuan kan kal nghal vat a, an inpawn atang ringawt pawhin boruak chu hawt tawh a. Kan thawhpuite nen kan inhmuh chuan kan inchibai ang lawp lawp a, mi hausa tak tak sawm an nei nual bawk. Chung zingah chuan Remruata pawh tel ve a. Feli bial pathar Joseph-a leh vawiina ka hmuh CV-a A mawni pawh kha a tel ve bawk. Mi hausa thil tihna a ni bawk a, ka tan chuan a pui lu lai tak zet a ni. Mahse kei erawh chuan party hi ka ngaina ve chiam lo va, ka zan hnathawhna ngaihtuah phei chuan hneh tak ka ni ringawt mai ni. Zu rem ringawt pawh hian ka luak a ti chhuak hlui thei. Ka thiante chuan an kawppui te theuh an dinpui a, keimah chiah ka tha thui leh tawh. Zuali, en teh u, U Ramhluna saw. Min sih deuh nawk nawk pahin Feli chuan a rawn ti deuh nawk nawk a, a sawina lam chu ka en nghal vat bawk a. Ramhluna chu hmeichhe pakhat nen an rawn inkai lut chiah a, denim hawlik dum leh jacket a rawn ha a, suit ai chuan tiang dress sawi inhmeh daih zawk a nih saw. Mipuite mit chu amah a fu thap a, phone camera de nghal chuai chuai bawk. A chhe lo tih bakin ka sawi thiam lo. Kil khat atangin a hmel tha zet nena a nui chu ka lo en ve reng a. A ha lang meuh a, a nuih sa chuan tu hmeichhia pawh an luan liam ka ring a ni. A hnungah chuan Kima leh a bialnu an rawn inzui ve chiah bawk a, an inhmeh lutuk tak zet a ni. Kima erawh tlemin a biang vel a tla ve deuh duk a, mahse chuti lutuk tih tur pawh a ni chuang lo. Zual, kan lam dawn asin lo kal ve la, Felin min sawmna chu sawi leh chuan ngai lovin ka lo hnial fit thla nghal thak a. A boruak pawh hni tuah mahna ka laiin lam leh zel chu ti lo ang. Tunah te hian boruak thianghlim hip ka mamawh tak zet a ni. Boruak thianghlim ka lo va hip ang kal rawh u, ka rawn zawm vat ang che u, tih pah chuan ka chhuak zui nghal daih a. Pawn thli thaw chuan min ti hahdam sawng sawng thei. Aizawl khawpui eng pe un ka en vang vang lai chuan pheikhawkin chhuat a rah rik chuan Ka hria a, ka lam a rawn pan tih ka hre thei. Ka lo inseh ruh ve nghal teuh ringawt. Ka hnung mai a ding chu tunge nih ka hre chiang viauin ka hria. I nalh lutuk, a thu rawn sawi avang chuan ka lo nui ringawt. Ka lawm e, nang pawh i nalh lutuk, ka ti ve sep a. Ka zam leh nghal titih der tawh nih chu, rap thlak lutuk. Vawiin khan i sawi hauh lo i rawn kal ve tur thu hi, a ti thawp sup a. Ka hnung zang chu a awm lum zet si chuan a si leh reng tawh. A ngai kher hleinem a pawimawh lo lu lai emai ka ti chhuak hliai a. Ka thaw chhuak zui nghal ham ham bawk. A pawimawh, sawila chu ka lo lam ngei ang che a tih chuan ka nui chhuak hak a. I ti lawmawm, mahse a ngai kher lo a ka ti leh a. Ka inher a min lo din hnaih lutuk avang chuan ka tim zui leh chawi bawk. Min lo hrethiam la ka kal a ngai tawh a, nui sang chuan ka ti chhuak a. A sira ka kal tur chu ka banah rawn pawt a, ka dinna ngaiah chuan min din tir leh a. Enge a? ka ti nghal haw bawk. I la kal dawn hauh lo, vawiin a ngaihtuah tura ka tih che kha i lo ngaihtuah chhunzawm em? A thusawi avang chuan ka biang a sa leh hat hat tawh mai. Engvangin nge ka ngaihtuah ringawt ang? Ve ringawt a, ka ti hlak a. Ka tawng te kha bah neuh nawkin ka hria. A nih chuan min ngai em? Thusawi mak sak loh lutuk avang chuan ka nui chhuak hak. I mawl ami? Ka ti ta ringawt. Ka mawl lo, min ngai em tih zawhna ka zawt che, a ti sup a. Aw Lalpa, min ti aa zo dawn. Engvangin nge ka ngaih ve ringawt ang che, awm ang lo lutuk, ka ti hlak a. Ka kal dawn khawi maw, awm sawn teh, ka ti leh a. Ka kal tur chu ka banah rawn pawtin ka dinna ngaiah bawk chuan min din tir leh a. Eng ei hriat a? ka ti chhuak vak. Ka zawhna che chu chhang mai rawh, min ngai em? A rawn ti leh nghut. A va mak tei vet tak. Ka sawi tawh kha, ka ngai lo che, a tha em? Ka ti leh nghek. Mahse dawt ka sawi chiang tak zet. Vawiin pawn amah hlir ka ngaihtuah anih kha, chu lo pui pui ah. Ka ring lo, i hmelah khan a lang vek. Ka ngai chei tih hma loh chuan i kal lovang, a tih rual chuan ka kawngah a ban a rawn rawlh lut zui nghal chawt a. Min thla rawh ka sawi tawh kha, chutiang thil ka sawi dawn lo, ka ti leh a. Mahse, a lamah chuan min hnuk hnai leh tho. Kima hnenah pawh ka sawi ngam ngai lo a, vawikhat mah ka la sawi chhuak lo bawk. Chuta kara he pa bula sawi te chu a teuh lo lutuk. I sawi hma chu i kal chuang lovang, luhlul zet chuan a rawn ti ve leh a. Nin hmel zetin ka thaw chhuak ta vak bawk. Ka tawng leh tur chiah chu ke pen thawm awm leh vang chuan ka tawp chiang hle. Hmeichhia ni tih hriat a, pheikhawk sang a bun tih a pen thawm atang chuan a hriat bawk. Tal chhuah tumin ka che a, mahse min kuah nghet lutuk tlat. Duh tak, duat, ramhlun, chu awri ka hriat rual rual chuan ka meng phawk nghal hra bawk. Ke pen thawm atang chuan kan awmna lam a rawn pan tih ka hria. Duat! a rawn tih leh rual chuan min thlah vat rawh ka ti zawi nghek. Mahse ka thusawi chu hre lo ang hmakin a awm a nih chu. Rei lo te ah min rawn nang ching dawn chiang sa. A rawn tawng leh rual chuan rang lutukin a thim lamah chuan ka kawnga vuan chungin min kuah phei a. Banga min nawr bet chawt rual chuan eng emaw ri deuh nghal thawt. Chu nu chuan, Tunge a rawn ti nghal vat a, tumah kan tawng lo ve ve. Tunge a nih kan hria chian kan hre chiang dun em alawm. Tunge khatah khan awm ka tih chu a rawn ti leh rual chuan ke pen thuam a rawn hnai leh nghal zat a. Min hmu dawn ngei a nih hi. Ka chhe vek dawn. Pheikhawk ri a rawn hnaih leh rual chuan rin loh lutuk maiin rang zet chuan min rawn fawp nghal chawt a. Thaw dep dep chungin ka ding zum ta zut ringawt. Kan story te hi ngaihnawm i ti a, story dang ngaihnawm tak tak i ngaihthlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sak la, notification kha on nghal bawk la, a thar kan dah apiangin i hmu nghal zung zung thei ang.